Aw le ngaithlatute chibai leh vek ule. Thuhma tlem te lo neih lawk ka duh a min lo hrethiam ula. Vawiinah hian subscriber sing thum ka lo nei ve ta reng mai a. Tun hun thleng thei tura Pathian min hruainaah hian ka lawm em em a, Pathian hming fakin awm se. Chuan min duhsakna leh In zavaia ka thawnthu min lo hlutsakna avang hian tun dinhmun hi ka thleng thei ni tih ka hria a, chuvangin lawmthu ka hrilh tak meuh meuh cheu a ni. Hmanlai hian khaw pakhatah chuan mipa naupang fel leh duhawm tak mai George-a chu a awm a. George-a chu fapa neihchhun niin a nu leh pate chuan an duatin an hmangaih em em a. An neiin a lo tlin ve hrim hrim bawk nen a duh apiang chu a nei thei hi a ni ber mai a. An inchhungah chuan inkhua lemna pindan zau tak a nei a, chutah chuan inkhua lem thil chi hrang hrang te chu a ngah hle a. Chung zingah chuan a nuin a leisak sipai 25 te chu a duh zualin a hlimpui em em thin a ni. Chung sipai 25 zingah chuan danglam chung chuang tak pakhat a awm a, chu chu Roger-a tiin a hming an phuah sak a. An siam laia thil tlak chham an neih avangin ke pakhat chauh a nei bik a, chu chu George-a nu chuan a han en vang vang a, thleng leh mai thain a hria a. George-a hnenah chuan, George, hei hi chu an siam sual palh a nih ka ring. Ka va thleng sak leh mai dawn che mi niang, a ti a. George-a chuan, Ni lo ka nu, a pawi hleinem. Heng sipai te hi an chakin an khauh tha em em a. Chuvangin Roger-a pawh hi a ke pakhat nen chauh pawh hian nghet takin a ding thei thovin ka ring. An zinga hruaitu berah ka siam nghe nghe dawn a ni, tiin a nu chu a chhang a. A fapa hnen atanga a beisei loh tak chhanna a dawn avang chuan George-a nu chu a lawmin a fapa chu a chhuang hle a ni. Chhunah chuan George-a pindana inkhualem thil te chu an awmna ngaiah theuh chuan che lovin an awm thap thin a. Mahse zanlai a lo nih ve leh chuan chu pindan chu khawvel hran hlak ang mai a ni a, inkhualem thil chi hrang hrang te chu an che zawn theiin an inbe thei thin a. An zingah chuan naute lemlam thiam tak Diana-i chu a langsar hle a. A hmelthain a duhawm em em a, Christmas ni a George atana thil pek turin George a pa in ama kut liau liau a a siam ve a ni a, tarmawi atan chhuar chhunga hmun langsar lai berah chuan an dah a ni. Chutiang chu thil awm dan a nih avangin midangte chuan Diana-i chu an thikin an haw em em a. Tihchhiat dan tur an ngaihtuah reng thin a ni. Diana-i chu a duhawm reuh em avangin Roger-a pawh chuan a ngaihven hle a. Diana-i chu a thlir reng mai thin a, a duhawm a a hmelthat mai bakah Diana-i chu a lam thiam chung chuang hle a. A ke pakhat chauh hmang pawhin a lamin a vir kual vel thei a ni. Diana-i che vel leh a lam lai chu Roger-a chuan hmuhnawm ti takin a thlir reng thin a. Dainai hi chu a van hmel tha tak em aw chuan keimah min anna lai a nei bawk si a kan pahnih hian ke pakhat chauh pawhin kan ding thei ve ve nih hi tiin amah chuan a tawng mawlh mawlh a mahse hun eng emaw chen chu a va pawh mai ngam lo deuh va vawikhat chu Dainai chu va biak tumin a lam pan chuan a kal ve ta rawih mai a a va thleng tep tih chuan pitar pakhat leh uite chuan Dainai chu tihbuai tumin an lo pan mek a. Dainai chu hlau leh thla bar tak chungin a hnung lamah chuan a lo pai phei dawt dawt a. Pitar chuan Dainai chu a au va, Hey Daina, khatah khan engtin ngei den ngam zawk? Khalai kha chu ka awmna hmun a nih kha, a ti a. A bula uite chuan a lo sawi zawm ve nghal a. Chu chu a dik chiah a ni. Khat atang khan kalsawn vat rawh, tiin Dainai hnenah chuan a sawi a. Amah erawh chu chutiang chuan sawi mah se, Dainai chu che sawn thei lo turin an pahnih chuan an dang bet tlat mai bawk si a ni. Chu chu a hmuh chuan sipaite takte Roger-a chu Dainai venghim turin an lamah chuan a tlan phei vat a. Peter leh Uite chu a bei ta a, anni chuan an lo hlau hle a, an tlan chhe ta nghal a. Chumi ni tang chuan tuman Dainai chu an tibuai leh ngam tawh ngai lo a ni. Roger-a'n a nunna chhanhim sak avang chuan Dainai chu a lawm hle a, Roger-a hnenah chuan lawmthu a sawi mawlh mawlh a, Ka lawm e sipai huaisen, Min lo tanpui hlauh lo la chu. Ka chungah hian eng thil nge thleng ang ka hre lo a ni. Keimah chauh chuan lo inven dan tur pawh ka thiam si lo va. I chungah hian ka lawm tak zet a ni, a ti a. Roger-a chuan, Chu chu ka tih ve tur reng alawm nula hmeltha. Ka chhan him thei che hi ka lawm zawk ngawt asin, tiin a lo chhang a. Chumi ni atang chuan sipai te takte Roger-a leh naute lem duhawm tak Dainai chu thian inkawm ngeih tak an lo ni ta a. Zan a nih apiangin an awmna atang chuan kalsawnin hlim takin an titi dun thin a. An thil tih chak zawng leh an tuina te an inhrilh tawn a, nuam ti takin zan hun chu an hmang dun thin a ni. Chutiang chuan hun a lo kal zel a, zawi zawiin an pahnih chuan an lo inhmangaih tan ta a. Mahse an nun dan chu a ral muang lo hle a, itsiktu leh hawtu an nei nghal der mai a. Daina-i a ngaihsak em avang leh a venhim tak tlat avang chuan midangte chuan Roger-a pawh chu an huat rawn leh ta a. Nikhat chu a inrin loh lai takin amah hawtute chuan Roger-a chu an hual ta thut mai a. A tan lo inven hman ngaihna a awm si lo va, a hnung lamah chuan a tawlh zel a, tukverh bulah chuan inrap pial palhin a tla thla ta daih mai a ni. An tum ang taka Roger-a an tihchhiat theih tak avang chuan amah hawtute chu an lawm hle a, Roger-a tukverha a tla thla lai chu an lo deuh chawhin an lo nuih zat vel a, an hmelma lian ber an dah bo ta ah ngaiin an ngaih a tha tawh hle a ni. Chumi hnu chuan George-a chu a inkhual lem pindanah chuan a va lut a, pindan chhunga a luh rual rual chuan a ngainat ber Roger-a awmna chu a en nghal vat a. A awm lo tih hriat chuan a mang ang hle a, hmanhmawh takin hmun hrang hrang chu a han en kual thuak thuak a. Mahse a hmu zo ta si lo va, a lunghnur ta em em mai a ni. Chutih lai chuan a nu chu pindan chhungah chuan a lo lut ve chiah a. A nu a hmuh ve leh chuan Roger-a chuan thil awm dan chu a lo hrilh nghal vat a, Ka nu, khawnge ka sipai huaisen tak Roger-a kha a awm tak ang? Ka zawng nasa tawh lutuk a, mahse khawiah mah ka hmu zo si lo a ni, tiin lungngai takin a sawi a. Chu thil chuan a nu pawh chu a thawngin pawi a ti hle a. Mahse George-a chu hnemin an hmuh leh mai a beisei thu te a hrilh a. Chutih lai chuan van neih thlak takin huan enkawltu chuan huan chhunga hnim chungah Roger-a chu a lo hmu fuh hlauh mai a. A tlakna lamah khan a lu chu a sawh chhe deuh va. Tichuan huan enkawltu chuan Roger-a chu a chhar a. Ke lehlam a neih loh avang leh a lu te chu a chhiat deuh avangin thil chhe tawhah a ngai a, a han en vang vang a, hei chu a chhiat tawh avangin ka pi te hian an paih a nih dawn hi a tiin a ngaihtuah a, huan bula luiah chuan a paih lut ta daih mai a ni. Mahse vanneihthlak takin Roger-a chu hnahthel lian tak chungah a tla fuh ta hlauh mai a. Tuiah chuan a lo lang chhuak leh ta a, hnah chungah chuan dingin tuia tla lo tur chuan a theih tawp a chhuah ve a, tui fawn chuan a len zel a, rei tak a len hnuin tui khawh thla ah a len thla dawn ta mai a, chu chu hriat chuan Roger-a chuan a hlau ta em em mai a, hnah atang chuan zuang thlain a thiam ang angin tui chu a hleuh ve ta a. Mahse a hleuh thui hma chuan sangha in a lo hmu fuh a, a dawlh ta daih mai a ni. Tichuan sangha chu sangha mantu in a len in a lo man fuh ve leh a, bazar ah kalpuiin a zuar ta a. Chu chu tihpalh thil in engmah hre lawk lovin George a nu chuan a lo lei ve leh chiah mai bawk a. Sangha lian leh tui hnai tak chu an inah chuan a khai haw ta a ni. Roger-a a hlauh hnu khan George-a chu a lungngaiin a ngui thin hle a. A sipai te tak te a ngainat em em Roger-a chu a theihnghilh thei lo va. A nu bulah chuan a uizia leh hmuh leh a chakzia te chu a sawi fo thin a ni. George-a nu in sangha chu kan tura a han sah phel chuan a chhunga Roger-a lo awm chu a hmu ta thut mai a. Chu thil chu a fapa in a ngaihhlut zia a hriat chian em avangin a lawm hle a. Roger-a chu silfaiin George-a inkhual lemna pindanah chuan a va dah leh ta a ni. Pindan chhunga thil engkim chu a hmuh than tak vek an nih avangin a awmna ngaiah a let leh tawh a ni tih Roger-a chuan a hrethiam a. A ngainat em em a thian lam thiam leh hmel tha tak Dainai bulah kher a lo awm leh nghal a, a hlimin nuam a ti leh tawh hle a. Amah ang thovin Dainai pawh chu a lo lawm hle a ni. Roger a lo kir leh chu Dainai chuan mak a tiin a hlim em em a. A chhan chu a hmuh leh theih a lo inring tawh lo va. Chuvangin a thil hmuh chu a ringhlel hial zawk a. Roger-a hnenah chuan, Roger, nangmah i ni tak tak em? Eng thil makin nge helai hmunah hian lo hruai kir leh che a? Ka lo rin dan chuan engtikah mah ka hmuh leh theih che ka lo ring tawh lo a ni, tiin lungngai hmel takin a sawi a. Roger-a chuan, Aw, keimah nge ka nih e Daina? Ka hmu leh thei che hi ka lawm tak zet a ni, tiin a lo chhang a. Chumi hnu chuan Roger-a chuan a chunga thil thleng zawng zawng kha chiang takin a hre chhuak leh thei ta a. Harsatna leh hlauhawm tam tak a hmachhawn dan te chu Dainai chu a hrilh ve a. Dainai chuan mak ti tak leh hlauthawng em emin Roger-a thusawi chu a lo ngaithla a. Tichuan an pahnih chuan hlim takin an titi dun leh ta a. Mahse chutah chuan an thawnthu chu a la tawp mai lo va. Tukverh bul te a chhuar a, an pahnih chuan dah an ni a. George-a nu chuan tukverh chu a lo khar theihnghilh palh hlauh mai a. Roger-a leh Dinah-i hlim taka an titi dun lai chuan thli na takin a lo tleh thut a. Thli chak tak chuan thuka mei alh hluah hluah lamah chuan an pahnih chuan a len phei ta a. Mei alah chuan an tla lut ngei dawn tih hriain Roger-a chuan Dainai chhanhim nan amah chu inhlan mai a tum ta a. Duhthlan tur dang chuang a neih loh avangin Dainai chu a namsawn dawr a, amah chu thukah chuan a tla lut ta vawn vawn mai a ni. Mahse vanneih thlak takin mei alh karah ni lo, a sir kilah chuan a tla fuh hlauh mai a. Chu mai bakah chuan George-a leh a nu chu pindan chhungah chuan an lo lut ve chiah mai bawk a. Thuk chhunga Roger-a tla an hmuh chuan an phu zawk a, George-a chuan rang takin a la chhuak ta a ni. Mahse mei alh chuan Roger-a kut dinglam chu a lo hliau che nual hman a. George-a chuan lainat hmel takin a han thlir vang vang a, a nu hnenah chuan, Ka nu, engtin nge mei alah hian Roger-a hi a tlak theih le? Chuan a lan dan chuan he naute lem hmel tha tak hi a chhan chhuak ve a nih hmel hle mai, a han ti a. A nu chuan, Ka chiang chiah bik lo na a, ka rin dan chuan thli hleh nasa tak khan an pahnih hian a chhem sawn a nih ka ring, tiin a lo chhang a. George-a chu a lungngaih hmel hle a, a sipai te tak te chu a chan leh mai ang tih a hlau tawh em em a. A nu hnenah chuan, Eng pawh ni se, ka sipai huaisen tak chu a lo kir leh ta bawk a, tunah chuan pindan chhunga hmun him lai berah ka dah tawh dawn a ni. Chutiang a nih chuan engtikah mah dinhmun hlauhawmah a ding leh tawh ngai lo vang, tiin a sawi a. Tichuan mipa naupang fel tak George-a chuan Roger-a leh Dainai chu Thil tarmawina hmun chhuar chhungah chuan uluk takin a dah dun ta a, tuman an tih buai a, an tih chhiat theih tawh lohna turin a khar tha tlat tawh mai a ni. Chumi hnu chuan tuman Roger-a leh Dainai chu an ti buai leh tawh ngai lo va, an awmna hmunah chuan hlim tak leh thlamuang takin an awm dun ta zel a ni. Awle ka thawnthu chhiar min lo hluchak a, zan tina lo ngaithla thin tute in zavaiin lawmthu ka hrilh nawn leh cheu a. Ka hritlang hi a la reh hleih theih loh avangin ka aw hi a la pangngai thei chiah lo va, ngaihthlak a hreawm deuh te ka ring thin a, ka inthlahrung lutuk a, min lo hrethiam hram turin ka ngen chauh a ni.